Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u, in lo dam tlan ka beisei. Hei tun tum chu a buai pah chung chung khanin i WhatsApp group lamah te naupang kum thum mi lek nause nang tluk a nih chu kha kha a pahrawnin a tih buai zia a tih duh dah dan te kut a thlak dan te, ih in atanga a hnawh chhuah dan te khatiang thu kha WhatsApp ah ka lo chhiar a nizanah khanin ih tichuan vawiin hi May ni ruk sanghnih 25 a ni a, ih kha kha ka rilru ah khanin ka rilru kha dek zar nghal mai a kha thu ka chhiar khan hei hi kan chhiar chhuak lawk anga lo ngai min lo ngaihthlak sak ula. Thil pakhat ka hrilh ve mai mai ang che u, ka khawngaih em mai. Kan kawmthlangah hian nupa tuak khat hi an awm a, an inneihna pawh a rei ve tawh. Innei tihah khan nuthlawi leh pathlawi innei an ni mai. An pa chu hetia en hian mi ang lo leh tawng fiah lo hi a ni a, mahse a rilru chu mi pangngai aiin a fing zawk tih mah tur hi a nia, ka haw lutuk. An nu chuan fapa kum thum mi hi a lo chhawm tel a, an nu fa lo chhawm chu an pa chuan a haw em em a, chawpuar khawp pawh an pe ngai lo, a cher bawk sia a khawngaihthlak tawp hi a ni mai. An nu lah chuan an pa chu a hlau sia, engtin mah a fapa thlavang pawh a hauh ngam lo. Vawikhat chu an nu chuan a fapa chu an pa fanu te inah a va dah tawp a, a dahna chhan tak hi an pa in a fapa kut a thlak thin vang a nia. Chu naupang kum thum mi lek chuan an a nu chu a ngai thei sia chaw pawh ei duh lo in dam a dam lo va, a nu chuan a va la leh ta nge nge a, a tawi zawngin sawi mai ang, a lak atanga ni rei lo te ah Vawiinah a nih chu an pahrawn a pahrawn chuanin an nu fapa chu pawn atangin ta laiin a kalh khung a, ka u fanu te chu an chhuk a, engtin nge kawngkhar a va hawn sak ni? Naupangte chu a chhuak a, a pa chu a lo haw a, a lo chhuak a hmuh chuan a thinrimin naupang kum thum mi chu kut a thlak ta hrep a nih chu. Awi mit ngei hian ka hmu a, ka khawngaih dan chu a beng A beng a, a pet bawk a, a chhir hrep bawk a, naupangte chu a tho leh thin, a beng tlu zel a, a tap nasa bawk si, ti tawh suh naupang khatiang khan ti suh kan tih pawh engah mah a ngai lo, a pa chuan a hnawt chhuak a, a kalna pawh kan hre lo, an nu hian a fapa aiin an pa a duh miau sia, Ka nu te pawn an nu chu a pasal then turin leh a fapa chauh ngaihtuah rawh an tih pawn a duh si lo a, report dawnin an chhungte kan ni si lo a, an nu ber pawn a en thei chuan report duh suh an tia enge in ngaih ve dan Report chi tho em? A khawngaihthlak emai. Naupangte kha ka sawi tel duh chu he thil thleng hi ih a khaw hming hi a rawn ziak a, hrilh sawi lo mai ila a pahrawn hming hming pawh ka rawn sawi nghal ange a ti a tichuanin ih he mikhua mi nawlpui ina an hriat dan chuanin a mipa hi Hei sweeper kan tih ang hi a ni bawk e a rawn ti a nih chu. Ih tichuan he thil hi ka vei em em mai a, ih ka chhiar khan ka thinlung kha dek nghal zar a ka lo hmu har a, ih nizan aw nizan kha ah ni ni nga a nih chu nimin a thil thleng a ni a, tichuan ih Ka chhiar ve leh khanin ka rilru a khawih em avang khan hei hi phone pawpna a awm em? Ih tiin a post tu chu number te ka han dil a, ih ani chuan anmahni tak number ni lovin an thenawm chiah a lo hmuhpuitute number chu min rawn pe ta a, tiang chuan ka han be pawp a, ih Tih dan tur keimah kha chuanin a hetianga naupang nun rawnna thila kut thlak te tih duh dah te hi naupang mai naupang pawh a ni lo va, hei hi chu kum thum mi hi chu nau sen a la ni maw? Ih nu nu mal chunga la awih mut ngai ang chi khatianga nu thlahlel ngawih ngawih nu hmangaihna thlahlel ngawih ngawih kha an la ni leh zuala enkawlna mamawh kha maw? Tichuanin Khatiang ang tih duh dah te, nun rawn nana hman te, khatiang kha danin a phal la miah lo a, i kei chuan ka ngaihdanah chuan ka report anga rang takin a pa, a pahrawn hi i va man tir mai kha ka tum dan a ni a. Marawh chu tichuan ka ka mi va biak te chuanin an khawtlang hruaitu te, an tlawmngai pawl te niang chu khang te khan naute chu ah an zawngin an lo lak sak tawh a. Ih tichuan khawnge an dah dawn tih te ka zawt chik leh zel a, ih home ah an dah tur thu te kha min han hrilh a. Tichuan an home dahna tur te pawh chu ah eng ang home nge a tha em, home tha a ni em tih te ka zawt leh zel a, chik tak chuanin ah kan inbiakna pawh ka record na mahse ah heta tihchhuah tura ka tih lem loh avangin ih ka tichhuak lo mai ang a, tichuan aw home hi ih home tha tak mai a ni a, nausen nausen atanga khatiang enkawlna tura tih kha ania a ngaihtuah awm lo ang a rawn ti a. Ih tichuan ka lung kha a dam lo em em mai a, anmahni chu ka mi biak te pawh chuan an lainat a, mahse an chhan ngam lo a ni naupangte kha. Ih hetiang thil hi a lo thleng a in mit hmuh ah hetiang thil hi a thleng a nih chuanin ih naupang emaw nausen emaw khatianga nunrawnna thil emaw zu ruih sual vang emaw a A kut thlak bur bur mai leh tih duh dahna ang chi in hmu a nih chuanin in inrawlh, in va inrawlh kha a thiang a ni maw? Naupang kha in va laksak nawlh kha a thiang a, i in va laksak anga tiang chuan thuneitu lam a rang lama hriattir kha a ni mai a, tichuanin Hetiang thil in lo tawk a nih pawhin tihngaihna in hre lo a nih pawhin rang tak khanin keimah te pawh min lo be pawp ula, ih ka lainat a, ka rilru a na a, a hmutu te pawh an rilru a nan mittui te tla a ni. Khatiang tak maia nausen engmah hre lo, nu leh pa pawi sawina chang pawh la hre hran chuang lo maw? Ih sawisa duhtu mihring te kan lo la awm hi chu Kristian rama thil thlengah a mawi lo va, a zahthlak a, ih tin ih kan mawhphurhna kan kova tla malsawmna Pathian malsawmna kan dawn kan fanau te hetianga ih la ti duh dah tuk tuk duh hi chu a mifing vak an ni lo tih kha ih kan hriat te pawh a tul awm e, mipui tling lo sia a ni tih kha kan hriat a pawimawh viau awmin ka hria a, tichuan A nu pawh kan tih mai mai chu ih hmeichhia chu tunlai angah chuan hmeichhia pawh mipa pawh nuthlawi pathlawi te an lo inpawm a, nupa an lo insiam a. Khatiang a nih khanin ih nupa kan nih avang khan ih kan pasala fate emaw kan nupuia fate pawh ni rawh se ih tunlaiah Ih nuhrawn pahrawn an sual ngai tawh lo. Ih changkang takin polite takin ih kan hmangaih te fa rila rah chu kan hmangaih pui mai tur a ni. Hmangaih takin kan enkawl ang a, nu leh pakar fa te aia a bik deuha enkawl an ngaihna lai te pawh a awm a, a chhan chu an rilru aw an rilru ah khanin nu leh pakar lo a awm nih inhriatna te a lo awm thin avangin ih khang khan ih sual lam kawngah te kal tirin ih ngaihtuahna dik lo te an nei phah thin a, chuvang chuanin khatiang a thlen loh nan khan a bik deuh taka ih pasala fate emaw nupuia fate emaw chu ih kan enkawl a lung nupa lungrual taka ih hmangaih taka fahrah an nih loh zia hriat tir tura kan enkawl bik leh zual kha an lo ngai tih te pawh kha kan hriat a tha awm e. Hetiang thil te kan lo hmuh nih chuan ka sawi tawh ang khan kan awmna khua leh vengah hetianga naupang nunrawnna thila kut thlak in lo hmu a nih chuan ka sawi tawh angin keimah te pawh min lo phone pawp ula min lo be pawp ula tih ngaihna in hriat loh chuan tin a naupanga kha Ih khatianga kut tuar kha chu duh leh lo va chhuhsak mai rawh u kha kha thiam loh in chang dawn chuang lo a ni danah khan a kut thlaktu nunrawnna thil a naupang khatianga sawisatu zawka kha case a siamsak thei a, tin a hremna dan pawh kha a theu neu vak lo tih te pawh kha ka channel hmasa lamah khan ka sawi tawh kha lo ngaithla ula, ih khatiang kha a ni tih hria ila fimkhur ang u. Ih mi mawl zir sang lo ni mah ila, ih mite thusawi te thu tha mifing zawk leh hre zawk ina an sawi te hi i ngaithla tam ila i zir tam ang u. Chu chu mi mawl te, mi mawl leh mifing zawk te Pathianin a min siamna chhan a nih infin chhuah tawn tur te khatiangah khan kan finna tur thu ngaithla peih lova social media a thu ho lam mai mai leh ah thuni khua lo pui pui te. Ih khatiang ang ngaihthlak ai chuan kan mifing leh hre zawk te, mithiam zawk te thusawi te hi i ngaithla tamin i zawm tam ang u tih te pawh kha ih kan rawn rawt phah duh a ni. He thil thleng hi a pawi ka ti em em a, tunlaiah nu leh pakar fa te pawh venhim an har tawh a, tunlai sualna karah ih hetiang ang nu nei reng si a, mahni fa te chawkaw puar pawh pe thei lo, i pe ngam lo khawp a, pasal te khatiang tak mai a hlau a, ih zah kha chu ah engati nge ni ang aw ka ti a, a chhan chu kan fate zawkah hi kan number one tur a ni nu chuan chu chu kan hriat a pawimawh a, ih enge an nun a hlim leh hlim loh kha nu kutah nasa takin a innghat a, nu kawvah a innghat a ni tih kha ih kan hriat a pawimawh awm e, ih tin kan tawngtai pui pawh a ngai viauin ka hria he mite nupa hi ih an fa Ih, a nu pawhin ama ril a rah ngei hi midang enkawlna aia ama enkawlna huang chhungah a him zawk zia te, a hma lam nun kawng zel tur atana a pawimawh zia te, nakinah Pathian khawngaihna in dam tein a lo sei lian anga a nu zawk chu a chanchhe zawk pawhin a lo awm thei, a fa chu a lo ding chhuak zawk thei khatiangah khan Kan fate pawimawhna hi ih nu kutah tam tak a awm a ni tih kha kan inhriat a pawimawh awm e. Awle kha khati chin kha ih hemi bikah chuan ni sela aw tunlaia ih sawi bel duh kan neih lawk chu ih tunlaia ah TBCC an tih mai tun hma chawnpui atanga ah hming chhe hrep tawh kha ih camp khuta sakawr tui chhuna an thlen thlak tak khu youtube ah te khan ka lo ngaithla ve a an inkawmna kha ih a frank ang reng khawp mai a khang te pawh kha ka rilru a khawih a ka rilru in a vei em em a mak ka ti em em chu heti khawp a hming chhia leh ah mipui pawhin a an sawi lui lui tawh ni si hi engati nge hman atang khan he home hi siam danglam a nih lova thawm that a nih ngai miah loh le tih hi ih ka zawhna a ni a a chhan chu ah N_G_O lian te pawh aniang sawrkhar phalna a din te pawh aniang ah a enga pawh chu ni se ih sawrkhar phalna a din pawh lo ni ta teh reng se. Hengah hian kan famkim loh zia a lang ka ti a, ih drugs ti mite an nih avangin khang complaint awm te sawiselna awm ang chi te kha drugs ti mite an nih avanga an thusawi kha dah zero phet tum te awih loh sak tlat tum te kha ih thil tha ber a ni em aw ka ti a, a awma te kha drugs ti mi vek an ni lo a, zu in mi ah dawt sawi lem lo te pawh an awm a. Ih din pawn lam mi tam tak pawhin kan zuk hmu a, kan zu hriatpui ve a ni. Heng an dinhmun zawng zawng te ih khang te kha an kawmna ah khanin ah hliam tuar te dressing an han tih pawhin doctor emaw nurse emaw an nei lo va, damlo na tak tak te pawh enkawl tur khan ih khangah khan ih Eng nge dressing an han tih pawhin lapua te hmawlh te te kha a ngai reng khan dressing kha ih mi eng emaw zat kha an tih sak thin a ni. Kha kha natna tha lo hri tha lo kha theh darh teh ang tihna tluk a ni a, hei hi mihring tan a him lo em em a, drugs addict eng anga nghet tawh pawh ni se Pathian tih damna changin engtik ni ah emaw chuan an la rawn dam leh dawn. Amaherawh chu Ih khatiang ah dressing na an lo fimkhur tawk loh hliam enkawl nan lo fimkhur tawk loh na rah ah khan hri tha lo zawk te pawh an lo kai thei a ni. Khang kha ka rilru in a vei em em mai a, ih a pawi ka ti a thuneitu te a dintu te lampang pawhin in enfiah hi a tul ka ti em em mai a. Ih tin an chhungte hnenah pawh a hrehawm zia sawi lo turin an vau bet thin ni awm tak a ni a. Ih khang te kha a pawi tak meuh meuh a, home tha changtlung siam tur chuan tu pawhin kan sawrkhar lam pawhin heng hi chu ngaihtuah se ka duhna chhan chu ah home an siam dawn a, drugs addict te ngat phei chu ih enkawl an hau tak a ni, zungawl vei te pawh an han nghei khan ah enkawl nasat an ngai em em mai ni, natna hrang hrang te pawh kha anmahni ah khan a lo lang tuk tuk mai a, ih kha kha enkawl an ngaihna lai a ni a, a hel a enkawl tawp chi a ni lo, ih tawngtai a ih dam nghal thut thei pawh an ni hran pa lo, doctor an mamawh a ni maw? Ih khangah khanin umm doctor te home siam tur reng reng chuan doctor emaw nurse emaw ah kar khatah vawi khat tal ih check up nei tura ih kawl thei lo chin kha chu home hi thiah sak ni mai ta sela ih chu lo chu dan kan bawhchhe nasa viau mai a tun ah tun hemi home chungchangah pawh ah rilru dam lo chhungkaw dam lo kha ih thihna avangin an tam tawh em em mai a ih hman atangin kha kha kan lo hre tawh a khatiang a nih si kha chuan engati nge tun thleng a ih an an kem kalphung te kha an tih danglam loh tun thlenga siam that a la nih loh reng a a ngai reng a an kal dam lo te pawh en turin ih damdawi te kha a duh duhin an lo inchawh ve mai ni awm tak a ni addict zinga khata a experience nei deuh a an hriat te kha an inchawh ni awm tak a ni an kawmna ah khan khatiang te a lo nih te phei chuanin dan kalh tlat a nih hmel a khang te kha ih Damdawi chaw theihna dan kha pakhat mah minaranin an nei lo hrim hrim training ni lo khan maw ih chuvang chuan he home hi ah dan kha kan bawhchhe nasa viau tawhin a hriat a ih tin umm eng nge ah a tuartute hi ih an lainat awm rual rualin finchhuahtu an nei lova an lainat awm an khawngaihthlak ka ti a ih lehlamah chuanin ah ram dang hnam fing zawk te ah chuanin hetiang hi chu defamation case te pawh an file rap rap thin a ni a chhan chu sap ramah te pawh home a awm a hemi rehab kan tih ang chi hi khatiang te kha doctor tha ber ber nen an into delh thlap mai a ni home siam tur kha chuan maw ih kan milar tam tak zai thiam te pawh an awm a ih drugs addict in tikhan rehab ah an va awm a enkawlna tha tak nen changtlung tak nen ih hei entir nan drugs ti mi te chu ni e dawt sawi te pawh an hrat a enkawl an hau tak a ih mahse khang home ah khan khauh taka enkawl chu an ngai ngei mai amaherawh chu an hriselna dinhmun te ah thih theihna dinhmunah an ding em tih te khatiang ang kha ih hre zel turin englai pawhin doctor pan tur kha an mamawh a ni tih kha hriata thut chilhtu doctor ruai thei lo chin ang chi kha chuan home siam te hi phal loh tawp ni ta se kan sawrkhar lam pawhin hetiang lampang hi ah rawn bengkhawn teh u tih kha ih kan sawi duh bawk a ni. Ih a chhan chu mihring nunna aia ih hlu dang reng reng a awm lo khawvelah hian ih drugs eng anga sual chhung ten an nin ngawih ngawih pawh lo ni rawh se. Ih thihna em tuar tur chuan nu leh pa in tumah kan fa te kan phal lo tih kha ih kan hriat a pawimawh a. Ih home tha an fa te an enkawl thei tawh lo enkawl dam sak tu tura an ngaih te ih khatiang khan an zuk dah a thlamuang takin an awm a amaherawh chu an dam lo va ah a awm te home a awm te dang te pawhin a damdawi inah i dah ang u ih hei ana chuti khati an tih ngawih ngawih pawh a dah duh map lo a tawngkhawng tawh a chhuah tir a khatiang a ih rei lo te a thi ta mai ang chi te ih khatiang kha a tam em em mai hi a pawi ka ti tak zet a ih damna aiin thihna atana hmang zawk kha an tam a ni maw ih khang kha nu leh pa tam tak tan a thlamuanpui awm ta thlawt lo a ni ih Pathian rawngbawl kan nih chuan ih chhun zan pawh sawi lovin heng a mamawhtute an sual emaw an fel emaw an tana home kan din tawh a nih chuanin a zawng zawngin ah kan enkawl mai tur a ni ih tam tak chuanin an speaker hmel pawh an hmu ngai lo a ni an mamawh hunah te ih khatiangah khan hmuh tur a awm lo va hmuh a rem lo a ni an dam lo a an nat pawhin ah khatianga ih hmuh kha a rem thin lo a nih awm a ih khang te kha ih rawngbawltu kan intih phenah hianin ih kan rawngbâwl saka te hianin keimahni ah hian Pathian an hmu em Isua an hmu Krista an hmu em tih te hi ih kan in enfiah fo a ngai a kan inpe tawh a nih chuan duh leh ah Chhun zan pawh sawi lovin rim takin khang te tan khan an mamawh hun lai atan khan ih hmuh theihin kan awm tur a ni a, ih chu chu rawngbawlna dik tak a ni. Ih drugs ti mi te, zu ngawl vei te an nghei a, an harsatna an suffer hrehawm zawng zawng te hnem tur khanin englai pawhin ih kan inpeih tur ni ah ka ngai a, chu chu rawngbawlna ah awm reng pawh a ni zawk awm e. Ih chuvang chuanin heng kan home siamtute zawng zawng pawhin ih hetianga damlo te enkawlna kawngah hian ah doctor emaw nurse emaw vil vengtu nei lo chuanin home te hi i siam lo ngam ang u. Mi nu leh pa kan ti tap a, hmeithai kan ti tap a, an fa te kan sun tir hi a pawi a ni. Kan huang chhungah sun tir loh hram i tum ang u. Ih central zel ang kan tih angah te pawh damlohna deuh tho hlei thei lo chu an kawl duh map lo. A chhan chu ah mualpho an hlau a ni, khin let an hlau a ni maw? Ih chuvang chuanin ih khatiang ang chiah khan ih home lam te pawhin kan huang chhung atanga kan hming chhiat lohna turin ih dam lo te kha ngaihsak ila, a bikin drugs ti mite chuan problem tam tak an nei a ni. Ih natna tam tak an nei a khang te kha ih enkawl tha ila ka sawi tawh ang chuan number one ah chuan doctor visit tu tur kha kar khatah vawi khat tal nei a, a theih phei chuan nurse kha a thut chilh tu tur te pawh kha pakhat tal chu rawih kha a tha awm mang e aw tih kha ih kan rawt sak bawk a ni e. Awle kha ti chin kha ni se aw ka channel te min lo hlut sak thin a ka lawm tak meuh meuh a ih ka rawn ngaihsak tha hman miah lo va ah hei awareness nei te pawhin school ah te pawh min rawn sawm a high school ah te pawh kan han kal ve dawr dawr a ih kan advocate te nen tiang khan thu te kan va sawi thin a ih theih pa tawpin ih kan ram kan hnam a him nan te ah kan tleirawl nakin a kan ram la hruaitu tur ni tur te tan te pawh kan au ve lawp lawp thin a ih khang te kha kan thusawi lo zawm a lo tangkai puitu te ang chi pakhat tal pawh an awm chuanin ah hlawhtling kan inti dawn a ni. Khang tiangah te pawh khan ah min sawm zel anga theih chuanin ih kan Pathian zara kan dam a nih chuan tih hlawhtlin sak ve zel pawh kan tum turah ngai ila kan infin chhuah tawn zel turah ngai ang aw. Awle tun atan chuan khati zawng kha ni leh se video leh pekah kan inhmuh leh hma chu dam takin lo awm ula lo in enkawl tha ula tun atan chuan bye bye rih leh phawt mai u aw.